LPS kum hnathawk huang thlirtute chibai ule. Awle tunah hian Tuikum lui a hla lo te ah hmun tha buh hmun ah kan lut dawn a, hei lai hian banner a lo intar a, hmun tha lo zawh pui ah kan lo lawm a che u tih kha tah hian lo intar kalh mai a ni. Chuan vawiin hi September ni nga a ni a, chuan hmun tha hi tawih ngaw chawi khaw nuam tak mai vawt raih mai a ni a, chuan tuna kan dinna hi Hlumpui an ti a, chumi zau lo zawh chu vawiin September ni nga hian kan hmang dawn a ni. Agriculture Minister Pu PC Vanlalruata Helai bialtu mla ni bawk kha khual lian niin tunah hian a rawn thleng tawh a, chuan khual zawhawm atan Tourism Minister Pu Lalnghinglo Hmar a rawn tel dawn bawk a, Department hotuten an rawn tuaiawm nual bawk in kan hria. Kum 2014 ah khan khatih laia Home Minister leh Agriculture Minister ni bawk Pu Zira ho khan helai hmun tha lo zawh runpui hi kan hmang tawh a ni. A lunglen thlak hle mai a, kum 10 chuang a lo liam tawh a ni. Khat atang khan Khaw dang leh veng dangah pawh hian lo zawh runpui sorkar te nena hetiang lianpui a han tih hi kan ching chho ta em em mai a, a tih hmuhtu khua hian ni ve tlat a ni. Thlamah leh loah te mi lo feh lai vel te kha han luh chhuah kan chak em em rualin pandal lamah leh mawhphurhna neiin helaiah an liam vek a, an tel vek avangin khatiang ang tak kha kan hmu lo mai thei. Engpawh ni ta se vawiinah Agriculture Minister leh Tourism Minister hoa lo zawhpui hi kan thlir ho ang. Hmun tha tih takah a rem em em mai lah tak a, ni 40 leh zan 40 pawh ruah sur ta se kawm chak kawm thlang han min tur la awm hi a awm lo reng reng a, hetiang khawp a khaw hmun rem tlang pang awm hi a vang viau mai thei ni. Hmun tha chu engvanga hmun tha hming lo chawi ta nge ni? A hming put chhan chu a pakhatnaah chuan A hmun a nawm em avangin hmun tha tih a ni a. A pahnihnaah chuan hmanlai chuan tui thianghlim lo a nihna vang khan hei kaw tha lo te khatiang ang natna chi hrang hrang te kha an lo tawk thin a. Chuvang chuan kan tui lak khi a thianghlim avang khan Sazaram ami kan la a, chawi tlang ami. Chuvang chuan hmun tha tih hming kha an put tir leh ta a ni. A pathumnaah chuan hlamzui leh thihna han deng khawng ang deuh thut ang chi a kha a awm ve ngai lo a. Chuvang chuan hmun tha tiin hmun tha khua hi an phuah chhan lo ni. Aw. Chawi ngaw hi in area hian a zau em? Aw zau e. Hmun tha hi a location dik tak a nia. Chawi sanctuary khi maw? Chuan ti hian a in zar phar a Maite ah. Hualtu thleng. Aw hualtu ah Chawi ah. Mahse chu chu a te pen an ni. I a location dik tak chu hmun tha hi ni. A ram zat ve ai tam. Aw a zat ve ai tam hmun tha ram a ni. Aw aw aw. Chawi ngawm hi in dai dar vak bik chuang lo ang tawh. Dai dar vak lo ve aw. Hrui zik leh sa te la tam ang em? E tam e aw. Hrui zik te pawh tam a, sa te pawh e saza sakhi sanghal tih vel sathar tih vel maw an la awm thluah a ni. I ka sawi leh duh pakhat chu Pu Chhante, i kan bialtu Minister Pu PC Vanlalruata hian Tourist Model Village ah min rawn thlang thut mai ni. Chuan Tourism a hlan ta a, chuan Tourism lam khan min rawn hrilh hre ta a. Khi laiah hmanlai thil hlu chawi tlang chawi puk te a lo awm a, tin Tourist hmun tur khi laiah khian kan lo nei tha bawk sia chawi tlang hnuaiah khian. Nuam hin te em em e chen chak a. Chutiang chei tur chuan ka tunah hian ka vei nen ka inruam han mek a, Tourist Development Committee pawh kan siam tawh a, OB ah chuan kan hotute min dah ve dawn a ni ang. Tichuan hmun tha chei turin ka inbuatsaih mek a ni. A ni tak chu awle. Hetiang khawpa boruak hrisel, khawpui emaw phai khawlum tlansanin rawn zin ve teh u, rawn thleng teh u, kum tuanin kawlum hak theih an tihna ang boruak nuam kha a ni. Hmun tha rawn tlawh ve turin kan han sawm cheu ni e. Ka bulah hian Pu Hau Dinga a awm a, hmun tha mipa damlai zinga upa ber dawttu a ni a, tunah hian kum 85 a upa a ni a, lu a kel sam to tawhin min la rawn uap hi a phui si hle a ni. Thangthar te lo zawh hunah min la rawn uap hi a hlu kan ti hle mai tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Pu Hau, tuna lo zawh runpui vawiina kan hman mek ang hi i hriat chinah in lo hmang tawh em hmun tha hian? 2014 kum khan hmang a chu lo chuan hman ka hre miah lo. Hmun tha hi buh leh balah in thar hlawk em ram leilung tha a ni em? A tuna chuan a ziahawm ve ang reng a, a in to delh ve ang reng viau chu he chuan thlawh hmain la zau duh tawh lo a, zing te te. Thawk zo deuh, thawktu pali nga awm te pawn tin thu hmun pawn nei duh tawh mang lo chutiang chu ni tlat mai a, sum chang thei thlai chin hi an uar a maw, heng vel avang hian buh hi an thar tam tawh lo. Hmun tha sing leh sai chu chhisel a ni tawh lo. A ziau mang reng aw. Mahse kum chat dam hi an tam lem lo, kan chhui let pawh hian maw. Aw aw, pu Hawa, vawiinah hun nuam takin kan hmang dawn nia, i hriselna pawh lo tha se, i damni khua lo zai lo se duhsakna kan hlan che aw. Kum za sawmhnih chu dam ka tum ve lawm, lawm tum chu ka tum, thi leh dam hi chu chunglam kut a ni maw, a sawi theih lo a. Kum za 20 lo dam thleng ngei rawh aw, duhsakna kan hlan che aw. Chawhma dar 11 velah khuallian te lo thlengin Hulhliap program tan hmain lo zawh hming kut chhan ngei hlo thlawh chu Agriculture Minister hoin Pu Rinchhana VCP loah mi engemaw zat hlo thloin kan ri ta luih luih mai a. Chutih rual chuan Pu Ramnghaka lo lamah Tourism Minister Pu Lalnghingloa Hmar hoin mi thahnem takin hlo an thlo bawk a. Kan vai phei chuan loah lut ta ila buh kan chil chhe vek thei ang a tih tur khawpin mihring an thahnem a ni. Buhte an rai tan tawh a, fimkhur taka pal erawh hetiang hunah hian a ngai fo thin. Chutih rual chuan lo zawhna hmun tura an buh hmun phaltute hi an inpekna san zia a nawlpui hian kan hriatthiampui phak lo mai thei a ni. Lo kan zo chho mek a ni. He lam group pawh kan thahnem khawp mai a, mi za dawn chu kan tel a ni. Hetah min lo thlirtu thlam leh kawngkam velah hian tam tak thahnem tak an awm a. Chuan saw lamah Tourism Minister Pu Tetea hoin an lo zo mek bawk a, Agriculture Minister hoin tah hian lo kan zo a ni. Hetah hian Agriculture Secretary Pi Ramdini a tel bawk a. Tiang chuan tunah hian lo zawh runpui kan hmang chho mek a ni. Aw thlo tur tak tak pawh hi awm lo hei pur en lo hi a tho fai hneh viau mai a buh te pawh hi kan rap thu zawk mai thei a ni. Khawmaw Pi Ramdini kan be ve hrim hrim Agriculture Department Secretary Pi Ramdini nen tunah kan ding a eng nge vawiin lo kan zawh hi le i department chan te a ni bawk a. Ka department chan e ti lo chuanin kan han in confess anga maw? Aw aw. Lo zawh hi ka vawi khat telna a nih chu. Ka tan tak hianin inzirna a ni zel mai a hei learning maw? Aw aw. A ni zel mai a. Chuvang a ni chu kawrban bul i rawn hak ngawt a buh hi me a nia. Aw kawrban tlawn hak ngei ngei tur a nia maw? Hei kan fanu kawrban tlawn ha te kha kawrban bul te kan han Aw e kha. A lum dawn lutuk. A tho hah tawh lutuk a tui sik changkang chi an rawn pe a ni. Aw tui sik changkang chi. Chuan in rawn thawk rip em vawiin hi Pi Ramdin? He thawk rip khawp mai hei. Aw. Kan department chu a siruk laiin kan rawn kal a ni maw directorate lampang phei chu. A nih tak chu awle. Chuan Agriculture Minister Pu Luata a bialtu a ni bawk a. Sanghnih 14 ah khan hmun tha hian lo zawh runpui an nei a. Khata tang khan lo zawh pui hi lo zawh pui te kan tia kan intih hmuh chho ta em em mai khawtinah hian Agriculture Minister ngat phei chu Khuallian hi ni cham chi a, he thil hi tih fo chi nge nia i ngaihdan? Mizo nunphung pangngai ni mai a, amaherawh chu agri-tourism hi a promote te kan duh a, chuvang chuan hetia a department vawinia pawh hian agri leh tourism department te nena in thawk ho kan ni. Hmun tha hi a bialtu mla ni angin i hre chiang viau in ka ring a, sik leh sa nuam bu leh bal in to deuh tak an ni em? Ni e, hei chawi tlang chhut hmun a awm an nia, hmun then thei mai em em a, a ram te pawh an nei tha a ni. Tilai lawkah khian tung plantation new kuma an chul ah khan tung kan phun vek a, chuan tunah pawh hian a ring thar nei ho chuan an phun a, tung kung a lang mai lo deuh nge hlai hnai hian chuan tung hi hmun tha ah hian hma kan la chho mek a, chuan kinah a karah hian cocoa kan la thawlh tir leh dawn a ni, chuan intercropping kan tum a hma kan la mek a ni. Chu chu a khuap pawh khan min lo hrilh a, kum thum chhung department an enkawl tawp ang a, a hnuah mipui kan hlan tawp dawn an ti a, khalai project ah khan ropui ve. Tunah hian hemi central a mission oil seed ah hian a tel ve thei a, chumi chumi hmang chuan kan ti a ni, tihian a model kan ti ang a, tihian kuminah chuan heng te chu anmahni an enkawl tawh dawn a. Sarkar in enkawl ngar ngar ding a kum thum chhung. Aw enkawl ang, a model ang chu kan tih sak a ni deuh ber e. Tung hi. Enge a that viau na chutia kan han tihhmuh viau na chhan tur le? Tun hi a market a chhe lo va, India ramah hian kan mamawh 180 chuang hi kan import a ni. Chuvang chuan tung hi a market a buai lohna tur a ni a. Tin, a tung ngawr ngawr hi a hlawk a ni lo va, a inkarah hian cocoa kan tih chocolate siamna maw hei hi tih tui reh kan tum a. Chuvang chuan a cocoa leh tung an tih chho chuanin farmer chuanin an hlawkpui viau tura kan ngai. Aw, hmun tha lo hmun dangah thlang ve ta se. Khami scheme kha khaw dang tan a awm ve zel tho em ti mai ang. Ti a scheme khami a kum thum chhung sorkar in an enkawl sak tih kha chu kan ti chuang lem lo a. Amor chu tung leh kawkaw ai chuan hma lakpui kan tum a. Hrang hrangah hi Khawzawl district te, Saitual district te a Champhai lamah pawh khian chim dun tam khawp mai a. Amor chu vei leh khatah hian tih huk thei a ni lo a. Tin a chi te pawh kan duh ang kan ni thei. Tin a bing kawkaw ah phei chu a chi a seedling hi kan duhtui dawn a. Farmer tena chi tha lo an lo chin ve ngawt a kha kan hlauh thawnpui ni. Chuvang chuanin a tah tawl deuhin kan tih ka ring. Awle, hei vawiin ah lo kan zo a, nang chu chhingchhip pa naupan lai tanga hlo tho tang i ni tih ka hria. Nuam hi la ti reng em? A lung leh thlak em? Nuam reng e, aw a la nuam reng hlo hlo a thlawh te lo zawh te hi naupan lai tanga kan lo seilenpui ni avang hian lo zawh han tih ringawt pawh hian lung a len deuh a ni. Ngaw rawh hmun tha i duat bik lo maw? Khuaah min lo hrilh a. Kan biak tu MLA hian model village a ti nge min thlang an ti? Model village tak chu ni lo va, hemi tourism department hianin tourism department in model village bial tinah nei tur an tia, kan tha bik hi kan thlang a ni. A ni tak chu awle. Chuan homestay te pawh hei min sak sak dawn a maw? A ni tak chu awle. Awle. Tourism department chungah pawh kan lawm. I ho in vawiinah hun nuam tak kan hmang tur a kan ngai duhsakna kan hlan che. Awle. Vawiin kan lo zo hi hei agriculture minister group lamah hian Siampui ral te zaithiam lo a lo zo ve a. Lo zo nei tel tawh em Siampui? Ka vawikhat tel na. Sihphir lamah i tel ngai lo mi? Tel ngai lo aw. Aw nuam i ti em? Ei nuam lutuk thla ka la char char. Aw bu hmun han hmuh hrim hrim hi nuam te lo. Aw a nuam tawp hei a hahdam. Aw i zai dawn? Aw zai ang. Aw hlai zah nge? Ka hre lo len tih zah zah ni mai. Vannei ka inti tawp ka kal ve thei hi. Pandal ah hun nuam tak kan hmang dawn Siampui te ho nen hian kan zai dawn te lo. E aw kan lam ang. Aw duhsakna kan hlan che tha takin lo zai lo aw. Ka lawm e. Agrico Innovation hi Mizorama lo neitute hmasawn nana thawk thin kan ni a, lo neituten an thlai thar an dah thatna atan cold storage, ripening chamber, poly house te leh green house mai bakah thlai enkawl nana mamawh hmanraw chi hrang hrang quality tha tak tak kan pe thei bawk. Agrico Innovation hian khawvel thiamna changkang ber ber lo neitute ban phakah kan chhawp chhuah sak a ni. Hei kan lo zo hi chu he dan a dang deuh lo ah tumah an feh lo a lo ah an hnathawk lai tak tak kha han lak tur an awm miah lo a chutih rual chuan kan thahnem ham ham khawp mai nuam kan ti tlang em kan thian te u nuam kan ti tlang em aw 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 nuam kan ti maw e nuam e le ai sangni 14 kha chu in la te dawn lutuk sangni 14 chuan kum li vel bak kal a ni lo nia kum li ka vawi khat awmzia pawh i hre dawn lo te law a nuam ngawt mai se sangni 14 hian ka kal ve e ka pawi rawn kal tiraw kal e aw an pua che ang tiraw aw e puak rual ai u hre tak vel a ni aw aw hlo kan thlo em vawiinah hian thian tu hlo kan thlo em Tu hlo ngei thlawh e nang police a tho hei minister bial tu mla ni bawk maw ho a kan han zo hi in buai em kha security te thil chi hrang hrang in lo thawk anga buai lem lo ve a a ani tak chu lo zuar ruai puar deuh kan ei dawn nia a awle tuikum constituency huam chhung hmun tha khua hi khaw upa tawh tak ni mahse Kum sa ka zalen hma lama lo luah tawh tute pawh an awm a, luah hmasa leh luah hnuhnung an awm avangin kum 1918 luah hnihna atanga chhiarin kum 1918 khan a kum zana centenary an lo lawm tawh a ni. Hmun tha lal hi Lianlula thlah Doctor Laltawnga sai lo niin tun dinhmunah in 74 niin mihring 152 an awm mek a, vote thlak thei 190 an awm mek bawk a ni. Helai pu ram nghak a lo hi pu tete ho hian an lo zo a, chuan khutah pu Rinchhana VCP lo ah keini lam kan zo ve thung a, pu tete ho in helai hian rang deuhin an lo zo an ti a, an han thleng chho hman lo a, chutih rual chuan lo erawh chuan tho tak tak tih kha kan sawi tel lo a, chuan pu tete vawiin lo zawhpui ang hi i vawikhat kalna a ni em telna a ni em? Lo zawhpui ah i chuan aw ka vawikhat telna a ni a, amaherawhchu thiante lo zawhna chu ka kal tawh a. Tun nen chuan a boruak chu inang lo deuh. Chuan lo zawh te chu Agriculture Department concern deuh tur kha an ngai a, tourism nen he sorkar thar hian eng angin nge kaih kawp a tum dan a kha min han hrilh. Agro based tourism hemi agriculture behchhana tourism khualzin te hi pa hi kan tum a ni a. Chingah ka thusawi na khan tawi tein ka sawi a. Kan ram hi a lo in ang ta lo, kan eizawnna te a lo in ang vek tawh lo a. Entir nan khawpui tan chuan khawpuia thang lian, piang leh sei lian tan chuanin tuna kan lo hmun hetiang ringawt te pawh hi hmuhnawm a tling a ni. Tlawhchhan tling a ni a, thlalak pui chak awm a ni. Chumi letling zawng chiah chuan thingtlang atang chuan thingtlang kilkhawr deuh atang phei chuan khawpui hmun hma te chu thla han lak pui a. An tlawh te pawh chak awm a ni a, chumi kan intlawh tawn a chu keimahni leh keimahni pawh hi tourist kan ni tho a ni. Hetah sap ram leh hla deuh atang rawn kal tur khan i chuang lo. Tichuan, hetiang thil hi kan promote theih chuan kan lo neih chungchang te, Mizo lo neih tlang ram lo neih piah lamah hianin kan pi leh pu te atanga kan thil tih than a kha midangte tan pawh a hmuh chak awmin kan pho lang thei a. Chumi kan tih thiam hunah chuan heng thil te hianin mi thahnem tak eng nge ni hmun tha a hip ang chiah hian khaw dangah pawh a hip ang a, entir nan vawiina hmun tha an chawhmeh leh an thil zawrh kan lei ringawt a pawh khan khaw tan a tha tham a ni. Chulaiah chu a tam zawk a tih theih a chak awm hle a ni. Nichinah khan Joy tlang kha develop tur a ni tih kha i puang zuai a, kha kha engtia develop tur nge eng scheme nge nia eng anga han develop tur nge ni ang? Environment and Forest Department nen hianin inremna thutlung kan siam a, chu chu kan ti fel thawkhat tawh a. Chumi hnuaiah chuan Mizorama hemi an sanctuary leh hemi eng nge ni wildlife hmun pui hetiang hmun pahniha hi kan thlang dawn a, tourist te tlawh thei tura buatsaih turin chuta pakhat zawk chu Troy tlang hi ni ta a ni. Kan sawi danah chuanin wildlife eng nge ni tourism wildlife base kha ni dawn a environment ti chhe chuang si lovin chu forest department nen kan han meeting ho ah pawh an an eng nge ni inkaihhruaina kha a lo nghet em em mai a a chhungah chuan construction engmah tih phal loh a pawn lamah erawh chuan khami a chhunga mite riahna tur kha sanctuary pawn chiah chiah te khanin kan siam ang a a chhungah entir nan Mizoram hmun danga awm lo, sava tih te khawvel hmun danga awm lo, sanctuary thenkhatah chuanin clouded leopard kan tih maw? Hetiang chi the tin kan sava thenkhat te hi phawngpui tlang ami ang chi te phei chu hmun danga hmuh tur awm zen zen lo te a lo ni a. Khatiang ang chi khanin Mizoramah hian hetiang hmun hi kan nei a ni tih kha India ram hriattir kan duh a, khawvel hriattir kan duh a, chumi tan chuan hma kan la tan dawn a ni. Awle, awle a hlo inthlo ve tak tak a nuam i ti ang. Ka ti a, ka zep thu a cheng lo a, kan sei len na in a zir lo a, kan zei lo a ni. Amaherawh chu tih tur a nia takin kan han ti ve a. Chem khawm han hum ve hrim hrim tak a. Ni e, a hming chu huan chu kan nei ve a, amaherawh chu ka kal tam loh na lampang tak hi nia, ka hre lo khawp mai a, amaherawh chu chuti chung chung chuan ih hetianga a taka han ti ve hianin thil awmzia te pawh zawi zawi chuan kan han hre ve chho chu a ni. Tourism Department leh Agri hi chu la kal kawp chho zel dawn hian a lang tlat mai a. Hei hi chu chin than zel chi promote zel kha sorkar rilru chu nek deuh a. Ni e, hemi horticulture lamah pawh tunah pawh hianin plug and pay kan ti a, chu chu awmzia chuan i lo anga i lawh kha i lei nghal anga a pawisa i pe nghal ang tihna mai a ni a, huanah te kan la kal chilh dawn a ni, dragon fruit hmun ang ah te lo ni ta se. Tikhan khami department nen khan kan thawk ho nga huan neitute nen tourist ho kha chu sawi ang khan tourist kha sap ram leh vai rama mi ni chuang lo a, keini tho bawk kha kan ni thei ta. Kan inko khawm anga tichuan an huan a kal chilhin nakinah chuan dragon fruit huan te balhla huan te hetiang hrang hrang kha la ni ang. Chu chu a tourism hawi zawng hian kan kalpui dawn a, ruahmanna kan nei mek a chu pawh chu tih thuai kan tum bawk a ni. E phur awm e, awle a lo awm hle mai. Mizoram mipui hmun thum a thena hmun nei chu lo nei zawng kan la ni reng chuvangin sorkar ina phur emaw phur lo maw mahni khua mahni zau ah lo zawh hi chu pipu atanga kan kalsan hlei thei lo vawi thlenga kan la buaipui a nia kan kalsan mai mai dawn lo chuvangin changkang zawk leh awmze nei zawk a sorkar in tiang a ruahman dan a siam hi Pute te te ka atang te kan ngaithla kha a ngaihnawm hle mai Pute te kan lawm lutuk e. Ka lawm e keipawh. Huan neitute leh thlai chingtute tana thulawmawm Zodin Plastic Industry chuan agricultural pipe size chi hrang hrang phai lama chah buai ngai lovin phai lama wholesale rate nen inang rengin awlsam taka lei theih turin a chhawp chhuah sak ta che. ASI testing paltlang a ni a. Tlo leh tha tak a ni. Zodin Plastic Industry, Industrial Growth Centre, Luangmual, Stock Point, Chaltlang Dingdi Veng, Phone, 961 222 1121, 878 740 8443. Kum 2015 September ni nga a lo zawh Runpui, Hlumpui Zau, hmun tha lo zawh hi zan lam atangin inbuatsaihna a kal chho ngar ngar a, leilung lan hma atangin fatu eitur buatsaihtute chu a buai te chu buai tak hi an ni. Tin, he lo zawh Runpui hi hmunpui khawtlang hian an ngaiuhsawn em em a, a khawchhuak leh welfare lam thlengin mikhual mai bakah a khawlim lam ik chu an inchah khawmin mi sang hi chu kan chuang ngei tur a ngaih a ni. Vawiina lo zawh hi Agriculture Department Minister leh Tourism Minister bakah Director te an rawn fuan khawm nasa em em mai a. Agriculture leh Tourism engvanga ti han kal kawp ta nge tia kha a thui khawmtu hi pawn lam atanga mi pawimawh deuh deuh hi an lo awm a. Chung zingah chuan Pu Maliana hi thawhhlawk em em mai a, a tawm an ti a, tunah hian Society an din a, tah chuan Chairman a ni bawk a. Nizan lamah te riah chilin hetiang hi a lo organise tawh a, chuan nikum lamah khan chungtlang lamah hetiang bawk hian hlawhtling deuh maiin department buai ngai miah loh engkim amah hian ngaihtuahin a lo buatsaih tawh bawk a, hei vawiin kan lo zawh pawh hi a hlawhtling leh viau kun hnathawktu ten an thlai thar man man zawkin an rawn zuar bawk a, chuti ang lo ngaihtuah chhuaktu Pu Maliana hi a kara in lo tlak zeh dan kha aw. A bik takin PRL Roding hi Tourism Director i lawm thu ka hrilh duh tawp a. Agro Tourism kan tia Tourism point of thlirna atang chuan ka thil a hi a rawn man chawt mai a nikum atang khan hman atanga kan lo vei a ni a. Maharashtra hian Agro tourism concept hi an lo siam chhuak hmasa berin ka hria India ramah chuan. Chuan chumi hnuah chuan kan inchhiar a, Mizoram an engtin nge kan tih ve ang tih ka ngaihtuah a. Ih agro tourism concept hi ka siam ta a, Horticulture department hi ka va approach a. Tiang hian lo neitute farmer te engtin nge kan pui ang? Ih kan pawh chhuah dan tur leh hlawk zawk a, ih an eizawnna te an kalpui theih dan tur te ruahmanna siamin DPR te kan siam a, ka va introduce a. Amaherawh chu thil kha Government of India lamah khan an ti puitling thei lo ta lo ta funding velah kha. A reh ta vang vang hnuah pi ro dingin a rawn vei ta chat mai ta a rawn ti ti a. He Tangte agro tourism hi promote ang lo zawh hi a tang hian kut hi tan ang a rawn ti ta a ni kum khan khan an kalpui a fuh ta khawp mai a lo zawh kut kan han ti aw lo zawh a festival ang khan a tirah chuan kan ti a hei Vinny ah chuan a kut tih lai kha ti bo in lo zawh pui hi kan rawn ti ta a chhan chu Kan culture a thil awm reng hlawm mek a ni a, lo zawh hi. Mi tam tak sawiselna te awm thei nia vangin kan culture leh kan tradition te a tih dan kha va kalh ang te kan lan kan hlauh avangin ih kan tih dan hmang chu a festival ang type in kan kalpui a, mahse a hming kan pu tir ngam tawh lo a, lo zawh pui kan tia tihian hlim takin kan lo zawh ni kan hmang ta a ni. Chu chuan a tuma chu a ground a hnathawk kan farmer te promote hi kan duh a ni. Chuvang chuan hei officer tam tak te pawh an rawn kal ih a thlawhna thil pek kan lo pe vak vak thin te hi bansan tawh ila rim takin ni sen sa hnuaiah lo vah atanga. Buh seng thleng hian a hahthlak a ni. Thlan tui luang zawi zawi an thawh hi ti mai khan riral tawh lo se la, hlawk zawka an kalpui theih dan tur hi kan ngaihtuah pui ber a ni. Chuvang chuan Vawinia pawh an tan market awm rawh se kan tia, chung tlangah pawh i hmuh ang khan i thlai zawng zawng an hral zo vek a ni, an nei ang ang kha chu Vawinia pawh an hral hnem khawp mai a leh thil dang. An thlai thar chhuah atang ei tur an siam hi lei tur chawhma dar sawm atang khan awm lo daih tawh a ni. Tin, a bik takin inchungah kan lawm khawp mai a ni. Nikum atangin mi rawn tawiawm tawh a, tin lo neitu te keini aiin i thawk rim zawk a, i kal chilh a an hmun ei kawm thin a, i channel hi kan lo en thin a ni. Ka lawm. Hei hian kan farmer te nih phung dik tak te kan zuk hria a, agriculture promote tura tan a ngaihzia te i rawn pho lang nasa khawp mai a, tuna kan lo zawh. Hman pawh hian kum tin kan la hmang zel turah kan ngai a, kan sorkar lam pawh thang harh zelin kan ring a. Heng hmang hian Ram dang mite hip luh a, kan thlamah te nakinah chuan an la thleng ang, farm stay an tia, local tourist kan tih, Aizawl khawpui atang te leh khawpui hmun dang atang te pawhin kan lawh a man chawiin an rawn feh ang, kan thlai thar te khan rawn la ang a anmahniin a chhan chu khawpui mi tam tak chuan mai an kan ei mai, engtin nge sih mai an sih dan thiam lo pawh kan tam tawh a ni, sam tawk khawiah nge rah. Engtia lawh tur nge an lo a feh tir kan duh, a hmunah an lei ang. Lo neitute tan khanin a hlawkna kha a lo awm dawn a ni. Kan tum ber pakhat a ni. Kan zawi te tein kan kal ang a, keimahniin a concept kan chian hunah ih ram dangah kan pho chhuak zel ang a ti hian nakum te kum leh ah te chuanin hnam dang ho in hmu nawk tawh ang. Kan hma lawkah ni 16 ah hian Tualpuiah lo zawh hi kan buatsaih leh dawn a ni bawk a, lo zawhpui hi. Chumi hun phei chu hi ai hian a lian deuh mah maithei tih ka thawk ho leng a, puite pawh tam zawk kan beisei. Chu hunah pawh chuan thlai thar tlawm taka lei turin mi zawng zawng kan han sawm thar leh a ni. Puma Liana te an kal leh zel turah duhsakna kan hlan a. Ka lo ne. Hei ka bulah hian Pu Si Malsawm Dawngkima a awm a, Organising Committee Secretary a ni a, tin VCP te pawh lo ni tawh a ni a, hei a tapchhak ah kan han lut lawk a ni. Pu Dike, engtik atang khan nge in lo ur a, in lo committee a, Organising Committee te in lo din, in lo tum dan kha min han sawi sak hrim hrim khaw ngei. Awle, nia Kan lo zawh hi an ti chawp chilh ang reng khawp mai a, August ni sarih kan vcp Aizawl kal te khan ih kan Minister leh kan Director te Agriculture Director te an zu bia a, a lo zawh kha rawn rawt ta phut mai a, tichuan a kar leh a ruahmanna an siam zung zung a VC ten tikhan ih committee te dinin ih kan han rel a, hei kar tam pawh a awm lova kar hnih kar thum lek mai. Lo zawh ni an ruat atang khan a awm a, nasa takin theihtawp chhuahin kan han chang a, engemaw han tih hmaih leh tihsual te pawh kan lo nei mai thei a ni. Marawh chu theih pa tawpin khawtlang mipuite nen thaza chuang sengin pandal te kan han din a, tichuan thahnem ngai takin khawtlang mipui tawiawmna zarah vawiin ni kan thleng a ni. MHEPOB zawng zawng leh UMAOB zawng zawng bakah Prominent citizen kan tih ang chia kha an awm thluah bawk. Chuan kan sawm zau em builah hian? Aw sawm zau ve. I sawmna hi kan ti zau khawp a, media kan chhuah uai uai bakah keini Serchhip District kan nia, kan district chhunga kan department head te hnenah lehkha pe vekin tikhan sawmna kan siam. Mikhuali zan hi 300 bawr vel awm turah kan inngai. Ram hi vawk pahnih leh Bawng, kawl bawng kan tih ang kha pakhat kan talh dawn a ni. Buhfai pawh kan lei teuh mai, quintal nga kan lei. Kei chu maw Pu Dike, nikuma in zau kha a au nawm dan kha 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 chak awm ka tia. Englo nia, nikum khan sawi a awm a ni e. Mahse engemaw ro khawlh a lian deuh kha a lo awm avang khan an han thulh ta kha a nia. Tichuan, nia nikum zau kha Nia in rawn hmung a, nangni te pawh vei vak thin in nia. Ih a nuam em em mai a, lo zawh nan pawh khan it awm a ni. Aw kumina kan lo chu kawr leh kawr in kar ruam in a kar dan a, a zau o dan hi zau o lo a, a nihna takah chuan ih mar chu ti hian kuminah hian lo zawh runpui chu kan han ti ta chu nia. A rei tawh viau mai lo zawh runpui hmanah khan ka rawn kal tawh a ni. Home Minister, Agriculture Minister Pu Zira nih hun lai daih kha. A bak kha lo zawh runpui ang hi in nei vak lo em? Aw kan la nei leh lo a maw? Kha kha a vawi khatna a nia. Kei pawh VC ah Secretary ka nia kha khan Sanghnih 14 a nih kha. Tichuan hei kum sawm danah vawiinniah hian Lo zawh runpui kan nei leh a nih chu. Pi leh pu te atanga kan Mizo lo neih danah thlawhhma kan lak hun chhungah hian kum khat a khai ruat a, kan hlim ni ber a ni ti ila vawiin thleng hian a la dik ang. Kan haw haw a, nula tlangval te nen hlim taka kan chai ve na thin hmuna program a tel sa ni si lo, thi beh deuh rauh avanga thu insawi chawp tir hrang ang te hi finthiam chhoh zel a pawimawh khawp mai. Zaithiam leh rimawi lamin mipui a thap fo va, chutiang hun tam zawk chu a buatsaihtu ten siam thiam a pawimawh fo thin. Kum tluana thlan tla a, hna kan thawhna kan hlim ber nia thusawi ngaithla teuh ringawt a, kan lo zawhpui te hi kan hman fo chuan khuallian khual zawhawm tel loa hman mai mai te hi. kan phur zawk fo ang tih erawh hi chu ngaihtuah chian a pawimawh khawp mai. Vawiin lo zawn den chenin thlai te kha man tlawm bik in an zuar chhuak dawn a, chu chu a khawmi ten helai mikhual lo kal te zawng zawng sum kha helai ah hian an lo pawt hek ve dawn a ni, a tha em em mai a, an mahni thlai thar hawi hnai tak tak kha hmun tha nu ho in hian an lo zuar a ni, aw hei an lei chur chur mai a, hei an khat phei thup mai, a chhung lamah hian a hotu te khan awm a pawl ang nge nia mimal nge tih te ka va lut phei anga ka mi kha chu kan va be ve hrim hrim dawn a ni kan lut phei anga hei pi ruat hi a ni a an lo buai em em mai gpay nen tiraw pi ruat aw in hralh char char nghal mai a ni maw program chan hma mai chuan vawiin bik atan hian tlawm bik dawn tiraw aw tlawm bik dawn e chuan nangni hi eng nge ni Thian za ho nusal tha kan in tia maw? Maw? Nusal tha. Nusal tha a e khai a va common lo ve. Chuan a ret kha sawi diah diah teh le. Hmarcha pui saw za in bawkbawn leh sam tawk hi cheng sawmthum in kan zuar a maw? Chuan an hnah ho hi sawmthum in kan zuar a, mai an an ka sa tih te vai hmarcha hi za in kan zuar a. Fanghma hi chu chenga ten an hralh vel mai mai a, chuan changkha te aw 20 te saw limbu tui te saw kan zuar a za 20 in liter ah maw. Hei kan intlar khat phei vek mai a, Tourism Director pi lo ding hawi lai kan dawr chur chur a ni. E khai kan thahnem khawp mai in hralh zo ngei ngei tur a ka ngai. Pi ruat a remchang hle mai lo zawh chu nangni thian za ho chuan in lo hmang tangkai hle dawn. Nia hmang tangkai khawp mai hei nuam pawh kan ti. Kha kha ni. Mikhual hip tur a maw? Helaia in lo sum dawng kha la remchang in hria kan ti. E, lo chhuah zo vek lo duhsana kan hlan chu aw pi luat aw. Awle. RC Khuma VIP Tailor, Bara Bazar te hi dawr siam that a ngaih avangin thla hnih thum chhung vel chu Electric Veng Sakawr Puluiah an insawn rih lawk a. Customer hlun zawm tak tak te harsatna nei chuan he phone number ah hian kan phone mai dawn nia. Coat suit puan than man tlawm tak takin an hralh chur chur bawk e. Tima Biaki te an thu tlar pat mai a, ka hel zo chhang ban thahnem tak mai an lo chhawp chhuak a ni. Tima Biak mi an sawi sak vel e. E, Kohhran hmeichhia kan ni a, hmun tha Kohhran hmeichhia Golden Jubilee kan hma lawkah hian kan thleng dawn a, chumi sum tuak nan chuanin hei keini Kohhran hmeichhia te chuanin chhang kan lo zuar ve a nih hi. Golden Jubilee kan lawmna sem tur hi Chhangban fun za kha kan lo sponsor kan lo inruahman bawk a, chumi bakah chuan hei a zawrh tur hrim hrim ang kha tah hianin kan dah nual mai a, engzah chiah nge fun hi ka hre tawh lo va, ih a awm nual mai a engzah nge ni pakhat hi fun khat hi cheng 50 a ni. Hei 50 maw? E a lian tha hle Aizawl ai chuan a lian tha daih tawh. Aw lian daih e. Hei vawiinah hralh zawh hi inbeisei em? Kan inbeisei ve chu nia. Aw e khai sum dawnna tha deuh a ni vawiin lo zo hi Kohhran nu ho chuan in lo hmang tangkai hle dawn ni maw tawh. Ti lai a tawn tirh ah khuanin squash kan lo zuar bawk a, tlawmngaiin min lei sak turin kan lo inngen hlawm bawk a, group ten kan inthen a, group li ah tichuanin budget tam tak cheng eng emaw zat mai kan intuk a, khang kha group te te in kan tuak a, kan tang nasa ve khawp mai. A ni chu. Ramsa kan hre hle mai. Lo hralh zawk vek lo duhsakna kan hlan cheu aw pi ba biak. Kan lawm lutuk e. Awle. Ti ro ding lo bazar a ani hi kan hriat angin a tu sarkar hian OSD a nih bakah hian Tourism Department Director a ni bek a. Vawi u te te ho a eng lo thawh chhuahna tan hi enge pi ro ding mi an tih khawngaih. Tourism ah chuan hemi agro based tourism ang khan a kal ta mahse lo zawh hrim hrim mai hi chu tun hma a kan Mizo pipu tena an hun pawimawh tak an hlim ve ber ni a nih vang khan nikum lam atang khan tourism atang hian hei hi eng nge ni kan hnam innghahna ve pawimawh tak mai kan eizawn na nena inlai chin tlat a nih vang khan hei tunlaia kan hlim dan ang chi a ah festival anga tih dan a awm ang a tiin chung tlangah khan chief minister hoin a vawikhatna kha kan han ti ta maw. Kumin chu hei Agriculture Minister a rawn phur khawp mai a, keini tourism kha chu neitu chan chang anga kan ngau inngaih tawh avang khan kumin ah hi chuan Agriculture ho nena chang hoin chuan a event a hi a manage tu te hi tour operator hall an ni ve ta, chumi team thum chu kan lo kal khawm a ni. Nakinah te hian a kal zel ang a maw? A la hralh theih kan ring a nih chu. Mikhual hip nan an hnam kalphung kan thil tih dan kan Mizo pi pu te an hlim ve ber ni an hnathawh hah avanga an hlim ve ber ni ang a kha festival angin mikhual hip theihin event lian ve deuh kan hnam eizawnna nena in ngheng tlat si kha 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 a la nih tih kan beisei nih chu maw. Nia nia tualpui aw tualpui hi ni 16 ah September ah hian nia maw. E tah pawh chuan thlai thar pawh tlawm bik an lei tur a awm ang a mikhual tam tak lo kal rawh u tih kha tum nen mipui te kan han sawm a ni a tawng a kan lawm e. Zaithiam Thangromawia te Marinai ten a mawi tawka lo zawh hla nen mipui min chaipui hnuah Organising Committee hmun nu leh pa ten an lo sual thluk ruaipui chu tlai dar thum leh chanve velah kan ṭheh ta luih luih mai a. VIP dawhsan leh chawhmeh danglam bik inhlui pawh awm chuang lovin kan inang pat mai kha a ropui riau. Var ṭian atanga che tawh siam tui loh hlaua phe buai em em hmun ṭha tu fate an hah hle ta ve ang. Chumi piah lamah mikhualte chunga ṭhat an chhuahna hmun ṭha zo nun ze mawi kha hmuhnawm a tling hle bawk a ni. E tui bil hai pe tawh em? Ai, ngaw rawh. E, ngaw rawh aw lawk aw. Kan kal dawn mi intlar an tam thei Kal ngai lo hei ka pe dawn lawk. Engtin? Zo ta. Enro hei tahanin maw Gpay i hawng anga pay bill ah lut la. A chunga zawnna ah hian PHED emaw Mizoram tih i su lut anga a hnuaia thlan tur lo awmah khan Mizoram PHED tih kha i thlang ang. Chumi hnuah connection link ta tur a lo lang leh anga. Consumer number ah hian tuibila consumer number inziak kha kan chhu lut ang a. Nickname ah hian kan connection te kan hriat hran thiam dan turin ziah mai tur a ni. Continue hmeh zawhah consumer number kan chhut luh kha a dik chuan hetiang hian a lo lang ang. Chumi zawhah link tih hi hmeh tur a ni. Vawikhat link tawh chuan bill thar apiang awlsam takin i pe chhunzawm zel thei tawh ang. Tichuan, payment tihna ah a lut ang a, tui bill pek tur kan neih chuan screen ami ang hian a lo lang ang a. Pay bill tihah hian hmeh leh mai tur a ni. A lang lo a nih chuan a hnuaia ding lam refresh na hi hmeh mai tur a ni. Pay bill kan hmeh hian midang pawisa kan thawn a kan tih thin ang khan kan pin number chhut luh leh mai tur a ni. Tichuan kan tui bill chu kan pe fel tihna a lo ni tawh ang. Hetianga Gpay hmanga bill kan pek tawh chuan Thlatin bill thar a lo awm apiangin notification i dawng ziah tawh ang a, chu bakah chuanin UPI app dang atang pawhin hetiang tho hian kan pe thei bawk a ni.